Vivian chu an office a chuan omin an pu nen chuan an in din chil ra na an pu chuan in office an in dai dewa wanga office atanga an choltir thu chu alo hrila Vivian chuan angai ne hrelo takhian engtin mo ka pu min ban mo ti in an pu chu an zota an pu chuan o ni e in hril lok na om mi alo maya ke ma ni thiam lo po ni amai ro chu kan office hei kan in dai deuh lek ba ka kan chum don a hi alo tlaniam bok nen chu wang chuan kan pu ten hei aya kan in dai zok nan le kan sum don na lo changtlung le zo zok nan ti in ban then photila nakena in lak bel dan te pol om mana ti in kan rel hawa chu wangin nang po kan chol tir jinga chuan ni telani apoi ka ti khop mai ti pa in chum hmana tang chuan akal san ta nga la Vivian chuan hril hai takin an office chu a chu san ta pona chu chuan a bial nu Pamela chu ala to zui thoveng takin Pamela chuanin Vivian Ivan ho ma ve voin tlai dinar I khai thei hilange o voin tlai chu ma se nang ma tum vek turani kha office sai thoka nang chu lo nei zo kania chu wang chuanin voin tlai chu min tum saka nga yang chu ba ka min tum sak kha lutuk midang te chuan an bial nu te an eile in tur ten tum sak vek thina nang chu ka tum sak jing lutuk che chu wang chuan voin tlai chu ka du to ka enga nang ma ni tum vek turani yang ba ka office atangai ho ma ro ro chuanin bazar amin kalpui te eng matal min leive te ti in an thrila Vivian chuan Pamela ngoi te ma ni lo ma rel ru boi na ka lain chu tiang han sui te chua imo Pamela wen tang hianin office a ka thok to don lawani office a thok te hi an ban then nuala chung jinga chuan ke po hi ka telani chu wang chuan vo in tlai kan thil tum po chu kan se lila thang a chan chu mo kain ngai tu ve de wangai ni an tia chu thu Pamela nang thia chu makati mel le a Vivian chu tong chun zomin khang kan thil tum zong zong kha ni danga tian ni me ro se voin tlai chu kan sel ri phot mayang ti in an soi thale a Pamela chuanin eng tin moi suya office atangin an ban chemo ka oi thelawani ma se mo office atang pun an ban chu pon poi sai khol lual to don thowa voin tlai chu thul the ni lawang ka thian te bula po ka lo soi vek to ka chung te bula po ka soi to chu wang chuan voin tlai chu kan ti tlang nge ngai nia chu tiang ringot te chu ti chi lawang an ti a Vivian chuanin o miril ru boi lai line chu tiang thil te chu ni danga po ti na hunala tama karil ru boi ka ha ka tia mi se thiam ve mai la an ti a Pamela chuan Vivian chu handin nain eng ani nang hi ka sa thiam mun to zok lu tuk che tu na min han tiam ve dek ka mi thul pui tu mamo Israel nang hi ni voina tang hianin nang len hin kanin thren nga lang voi khat ma merom be to chuang che mi pan ne takini atia Vivian chuanin zoi deuh sapian ente Pamela chu tiang rangot turani hleinem ithin rem ngal tu na nakina kan la chuak dun emang tuna chumo office atang min ban boxi nen karil ru hi a ha emani na dang ka zon le ngai don boxi he office a hian thok le donila engte ka nge mirong ko leng ti eng market boxi lo chu wang chuanin karil ru hi tuna chun atot mu rengani nang tal hian min thrathiam ta che chu tia in kalsan rengot te chu an tia chu ti lai chon Pamela chon azung bun chu han phoi chokin ente mo ke chuan in ka thil tum chu ka titlang thina ni tuna po in thenang ka tia hei kan in then nga le ti pa in zum pun chu le ya chuan an da Vivian chuan in chu tia han ti mai chu makati hle a zum pun chu han charim Pamela chuan akut chu ala rap zui ti khanin mo nang nen hin kan in then ti chu a chiang ani enga tan ma ke hian ka ti to lo che an ti khoma Vivian chu handing chuakin akut chu na ti wangin a then chak chaka chu ta rong tong chuakim Pamela enge mo om ziale he ti mai in then hi olsam le bin mangai ve min ka hriania ke chuan ka thin lung zong zong hi ka pe che sin atia Pamela chuan ngoi makro ke chuan mo chu tiang lam ka lo ngai to lo hrim eng mai thok lo ni chuan mo ke inu pui tur hi min chom zo don lo hrim mei chia chuan mo mi pa min chom zo tu tur kan ma mo chu ke pon ka zon ve to ngai ni hi tu nuwa chuan ke hi meron ti boi to hau suang che chumi om zia chu mo nang le ke hi kanin then ti na ni chu ti in akal san ta maka Vivian chuan Pamela kal chu hril hai takin a thlir zui rengota a hmangai em Pamela chuanin sum le pai rengot alo du si hril hai tak chuan in lam chu apan ta nak naka
mi lo chuan ina chuan apa dam lo chu boi puin apa chu thuthleng a chuan a mu a puan te sin tirin a khuwa sikna sa phian le nga la chuti lai chuan in chunga chuan o nau pa Vincent chu aron lut ve che bok Vincent chu ron thoveng phian le nga la Vincent chuan in kan leng chu le lok dona kapa chu lo enkol mai ro o an ti a mi lo chuan o chu reng lo la hei kapa hi kho sika sang lu tuka chu wang chu na ngai to mania I ming te po lam ma lam thina mei chia rangu ting kanom puya an ti a Vincent chuan o thian te nen kan kal chu le lok dona lom I om chuan in enge ka om khara ngai na ti in apa lama chuan an kun tiama kapa kaleng chu le lok dona hei Milo hian a duat thiam zawk dei chia chu wang ka om kher po ngai pok a hrelo an ti a chu vele Milo chuan a unau pa chu han kuai thang le ngalin khati khan ka pa be reng reng su nang puni duat thiam lu tu kolom angai chia I hminga alam thin ka tia tuna ka pa he ti hian kho sik sang deuhin a oma I thian te pan san le don mo an ti a Vincent chuan in o ka thian te nen kan in belak lo to kan in tiam lak lo to I om tho ka tia enge mani Hilai om tura minti tral reng le an ti a chuti lai chuna phone chu han en le in hei ka thian te pon mirong ko to hi I mo lo om pui mai ro ka thian te bula chung ka kal don ani ti in akal san ta nga la Milo chuna una pa Vincent an apa ngai tu lo wang chun alung nur le a ngoi rengin chulai hmuna chuna ding renga una pa chu fel nu chuna pa bula chun han kal na in apa po chunin boi I una pa hi zongin ke himin ngai tu ve lul lo ani hi Tezong he kho vela hian ko om rei to don si lawa duat takin nang tal hian min an kol thina ichunga hian boi kalom thin lutukania antia Milo po chana pa ku chu han khoin pa I khuwa signa seltuk damdoi kan ei terang cho ti in apa chu achul liawa atu kalo ni a Milo bok chuanin ati tu thul thak kopin apa chu a om pui le a apa chu chaw ti hriat hle mai apa chuan boi ka kal don to tak takin ka hriani I unau pa hi nang chuan thatewin lo en kolla mi pa nia aril ru hi lian hle maya nang puni hriat thin ka ma se mo ke chuan karon en kol phato don si lo in ngei takin in unawin lo omzel ro o anti a Milo chuan kapa chutiang kal san soi reng su nang hian min la dam pui don alom ti hian ka thei to pin ka en kol che mo idam le emang min kal san chung cha chu voi khan ma ka bula hian soi to reng su anti a apa chuan boi chu tiang chu soi lo thei lo kani to ni hei ka kumo pa to a I mo nang hian ka in hi ro chun la ka duwa I una pa chuanin motor le hei tu na ka jacket ka du em hi a se ani hian ro chun che ka ti ni chu I una pa lo lai ka local ni pon eng kim lo hril vek don nia in una hian ro chung changa hian in ti boi lo ram ula ka du ni midang po anin ti boi hnem thina chu in una chunga hian thleng lo se ka du ni ti in an thrila chumi zo chuan apa chu han thoko kokin boi ti in azal tariai ria Milo chuan apa chu kapa ti in a ko vaka ma se apa chuanin aron chang thei to si lo Milo chu chulai hmuna chuanin ring takin apa au chuan a trap vaka hun te liam zela ne khat chu Milo le Vincent te unau chuanin apa ro chu in seman tuma Milo chuanin una pa hne na chuanin kapa chuan jacket hi changla tia tin motor po changla ti ni ti in anrila tin rim to kin Vincent chuanin jacket chu han phelin a vor phei tan nola chutia vor phei chu api dewa bolho pai Vivian bula chuan atata a Vivian chun chutia thom hnoron ta chu makati hle mai abul vel te chu an en kola tu ma musilo a chunglam te chu an ena tu ma mu box silo jacket chu an la a abul vel te chu an en ko le thul avan makve khuitang hi local ringot ngele vana train ron ta ni mo ti in ama hria tok lek chuan a phun mela an huwa chuan han nei verin pathian in mirom pe ni hi kor thar ti hian kan nei ni mailom kan ha chin tiang ti in jacket te chu an en kola chumi nu chuan jacket chu a that mel phiat hi a alum done classica pe chuan a thango tang ti in jacket chu an ha a Vivian hi office atanga an pan hu khan na tho tur mu mala nei lo wangin a rem chang ang chu thok kwalin bol hlote a hai thina bur chia te zongin trula ti ang chuanin a thok kwal thina ni chutia jacket a hak zon hu chuanin a hnangai bok bol hlo chu a hai le miela Milo le Vincent tiu unawe ro chu an la buai le a
mà chỉ sẽ chuan in hết tí nị chuan in với nào chuan eng mắc ăn vắt thì ôm lâu về ipa in thật đi bên xem chú chú hết tại hiện mình in sai nè chú nữa mấy mà sẽ Vincent chú năng chuan in bom box xì lâu anh tí Vincent chuan eng nghe cái bom mang khát tiếng jacket ringawt te chu mo so ta kha tu na po ka pai de to kha eng ta mani hle nem jacket po satli ringawt nia chu ka ro chan tur mo an ti ma ji set chuanin eng po ni se khoi mo ti in motor cha be chu an la le hei hi I chan pol tur ania ti khani du box si lo wen tan chuanin kan ti theilo phot chu awang ve nge ni danga hun kan ro jok don nge in una hian han sei thalo la ka van ti ve an ti Vincent chuanin eng tin moi tia voina ti fel lo hi ngai ni an tia melo chuanin o I chan pual tur du boxi lowa kha ka pa jacket du lai e pai bo de boxi khami khai du lo chuanin ke chon ka du lom eng po ne se ka pi jacket kha ka wa zong lo ka nge ti in akal san ta nga la mari se po chu a hrila hai mel le Vincent chuan thin rim takin awa han boi thak tak ka pa mai chu madam voina kan ti fel ngai ka unaw nu kha ka wasong le lo ka nge milong hak lok ro atia ani po chon ril rum hin vak lo chon ole alo ti liam ve maya chu ti la chon Vivian po chon apol ho pai chu hai zo to in kal son mai chu an tuma ma se taksa chu a thak ta neu newa han in het kol velin enge mo min se chu le lungphur oma me le ti in an in en kola jacket chu han kevin jacket noya chon poisa chu amutamai avan makve poisa mo antia chumi nu chuan jacket kof na chu an pot clear thren le poisa lir hi lo bet thup moya avan mak ve khui tang lo kal nge po hrebok silwa ti hi chuan mo mi ho sa kha ne ringot tolom le ti in aphur le chumi nu chuan aip chu la in phur takin chulai tang chuan akal son ta nga la chuti la chon Vivian bial nu hlui Pamela po chu phone khoi chung hian kholai hian akala chuti kal chu Vivian nian chuan in an in su ta thut mai ain sut vele chuan Vivian a sakata tang chuan in poisa chu aron ta dar chuya Pamela chuan chu tiangan mu chu makati jok le Vivian chuan poisa chu han chhar kho miel in chumi nu chuan ding chuakin kati palutuk ka kal le mai nge ti in kal mai chu antuma poisa chu zaketa chuan in ada thale miela ma se Pamela chuanin poisa mu wang chuanin Vivian chu kaltir mai chu atum haulo ente Vivian ka then che kha ka in chir lu tukani ngai dam dil tur chen ka zong thin che lom voina ka mulau che hi ka van nei hle mai antia Vivian ngai dan chu ani haulowa enga nang hi poisa ringot du ini ti chu eng kim ka chiang alom antia Pamela chuanin ente Vivian nang hian mi hre chiang lawani ka in chir sia chu mo zana po ko mu thei ngai lo hrim Vivian ka mangai lu tuk che ti in Vivian a biang te chu an khoi kual vela Vivian chuanin ani le poisa hi mulo ta la min la mangai thawangem ti in azot ta khawa Pamela chu an ngoi ren ro na enge mu ka mangai lawang chele ka mangai che ka tiak tuna po ko ron song chia kanin mulo hi kalom na klain ka mangai lu tuk chelom min kal san to reng su etelo chen ko om theilawani poisa kha ka du wanga ni melo poisa telo po khan ka mangai lu tuk che tu nei lo ho sale to boxi in thuam na nen hian ain rem lo we antikwal vela Vivian chuanin ain rem lo mo ni in rem lawang ke chon bol hlote ka hai ya a tu ka thok thin khati la khan miron zong ngai lo hrim imi zia ka tha chiang ka ti chu poisai mu wangin miron be mai ni hi antia Pamela chuanin Vivian thu thiam ro dot ka sai lo hrim poisa kha ka mu wangin khati khan ka ron ti lo hrim che eng pone se Vivian a ma thil zong ko chu thei ngil vekro lokoro ileng dun te ang ti in kalpia chuan an so ma se Vivian chuan adu haulo ke nen hin nang kan leng du nangamo a teulo mai min kal san don khan ni hrem nang chuanin nang le ke mi sang min ti ne lomi ke hian karon zui to haulo wang che ti in aip chula in Pamela chu akal san ta deya Pamela chan Vivian chu han ko zin Vivian ro chu akal nala akal na lam chu Pamela chuan a thlir zui wanga Vivian chu kal zelin chu ti lai chu nama tok zong chuan melo chu a local ve mek buka melo ne nan in tok chia chu an ding dun chu ta melo chuanin ngoluk te thian pa thil zo du lok che ka ne ni an tia Vivian po chu hril hai takin a lo ding ve rengot
Milo chu anuwa chuan on tong chok lin thian pa he jacket hi I chhar ani mialem kapa jacket nin ka hria ti in an zota Vivian chu han in her dewin jacket chu milol hata chuan ada dewa chumi hnuwa chuanin ka chhar pawni se engei tan hlokna ka ta ni to mai lom an tia Milo chuanin ani tho mai tura thian pa ma se mo kapa jacket ani hlau chuan mo ka unau pa ta turani kapan arwata na da nia chu wang chuanin kapa jacket ani hlau takin karon zot mai che ni kha an tia Pamela po chuan anin biak na chu alo hreve renga Milo chu tong chun som zelin kapa khan kha jacket kha du em athi ma thakhat chung chu mo kha jacket kha a hareng mai ni ka una pa tanin kha da ni nge ka ti khamo chu wang chuanin I charani chu min pile sham la ka ti ni an tile a Vivian chuanin ipa ta chu ani poni mai thei ni eng poni se ka chhar chu ni lom ka pal hlo hai na bula ka hmuwa ke chuanin karon lata ni an ti a chu ve le chu melo chuanin a bek chu hongin a bek atang chuan ka chu an phor chu ka ente thian pa he hi nei mai ro he nen hian in thleng mayang ke chuan ka ro zong zong po ka pa in a ro em chu ka ro zong zong nen po ka thleng phalani chu wang chun khongai takin he ka din la cha hi min phal sak ram ro an ti a Vivian po chu an ngoi wang wanga eng a khanin khan kanin thlengam mo ti in jacket chu milo chu an pe a milo han pek pa chuanin khalaro engma ero nen chon in thlenga ngai lewe ti khanin ta ni le mai ipa ro hlu tak chu ti khan inei le ni mai an ti a milo chonin o then pa kein in thleng pe ka som chia ka hril to chia chu wang chun khalaro ka wi reng reng nei nem an ti le a Vivian chuan in thil danga chang talo chuan I mo ipa ina ro em na chan chu ke chuan ka hria ni kha jacket chuang khan poisa le ro ma ke chuan ka mu ve ka ni an ti a chu vele chuan milo chuan jacket chu han en chiang in Vivian soi ang tak tak chuanin a kof na chunga chuan poisa chu alo om nual maya ani nan taka chuan milo chuanin he thil hi eng ma hrelok mi lawani apa po khanin a om ti eng ma soi lawani Melo chuanin poisa chu han en wangin makpo ati jok le a chumi hnu chuanin jacket chu han hlom thale in amak ti lu tu ka wang chuan engma soina chang hrelo chuan a ding renga Vivian jok chu ron tong chuakin ani le unau nu ka kalsan phot meng cheti in kalmai chu an tuma ma se melo chuanin ngolok ti in akal tur chu an lo danga imo ka thian pa nangma wang liu liu hian ka pa jacket ka mu le pha nang chon poisa om reng ti hria in ui mi lawin min pile le a engmaw tal kan e dun turani ang ti in thil e pria chuan an soma Vivian po chuan lo pom ve mai in am pahnih chuan an in zui ta a chung thil zong zong chu Pamela chuanin alo mu ve wang chuanin Milo le Vivian in zui ta chu a thin rim hle a kha pa zik zuk kha ani kha jacket kha pele le mo ke min hnung chone te min ti vela eng te na mo tak chu ma kala ka ngai don ani poisa kha ka du lom ti in July hmuna chuan a ding renga chuti lai chuan an hnunga chuan Vincent chu aron kalve meka Vincent chuan Pamela chuan mu in Pamela nanglo ti in an kowa Pamela po chu han le hoin Vincent chu a en he ho a Vincent chuan in Pamela hilai la hian ka unau nui lo hmumialem ka paro in sem kan tuma a ti tau khang langa ka pa jacket ka pai khala turin zong turin akala karon zong char char ni hi an tia Pamela chana ku chu han kuang ko te in I unau nu milo khamo ka mutlatin ka hria ni tin mo jacket chung chang khai soin ka hria jacket chu apola ni em apola ni chuan I unau nu kuta chuan jacket chu om ngei ania an tia Vincent chuanin o apol ngei ni e an tia Pamela chuanin apola ni chuanin a chunga khan poisa om trewnia a kof na khan an tia Vincent chuan eng ani a chunga poisa om mo ka hra reng reng nem ka pa in ka ro ta na min pe ka lom atile a Pamela chuanin iwa han mol tak kamit ngei hian ka hmu vek ania poisa hli ra omani atia Vincent chuan poyeti mel hle mai Pamela chu han tong chun zumin imo I unau nu khan in jacket chu adil le a I unau nu khan na nei ni ma se an pahnih khan an in zui nia an tia Vincent chuan engtinge kan tiang poisa chu engtinge kan lak le thiang ka du lo ka pai hnu nia ma min lak pui te ti in malak pui tu chuan Pamela chu asoma Pamela chuanin ani chuan local ro ti dan ka hrialom ti in akal ta a Vincent po chuan a zui ve nga la Milo le Vivian po chu mun pakhat thuna rem te wa chuan thudunin an ning le an chan chin te chu an in hril tona
mi lo chuanin a paih na bora san dan te a una paih na pa chu a ngai tu mi lo thu te chu a hril mola an ro in sem dan tur te thleng chuanin Vivian hne na chuan engkim chu a hril ve veka I chunga hian kalom tak tak ania nang chuan poisa om ti hrerenga ke chuan ka hrami lo tak tak ani tikha nang chuan poisa om ti hrereng chungin keimin pelele phalania nang himi fel takani ti pa in apa zeka chu an ha a chuti hak pa chuanin ka hatok ve thoni hi ti in anui vera Vivian po chuan melo chu alo ni ve suka melo chuan Vivian hne na chuanin ani chuan Vivian ka chan chin chu ka hril to chia I chan chin te nge ka hriat tur te om ve em min hril ve thei donem an ti a Vivian po chuanin om te re nge ti in ma chuan he tianga bol hlo hai mai ni lo thu te office thoka ni thu le office atanga an ban thu te chumi hnuwa abial nu in a then dan zong te le atun ma nun zong te chu melo hne na chuanin an hrila chuti lai chuan an pia chuanin Pamela le Vincent te chu lo omin an pahnih chuan an ron en thladun renga Vincent chuanin kauna nu chuan so jacket chu ha engtin nge so jacket so kan lak le theiang ti in Pamela hne na chuan an soya Pamela chuan lungai ma ta che ruah manna ke chuan ka siam tolom I mo an bula chuan ka kalanga milo en reng ro ka ti dan tur hi chu a thladon nu tukania an ti a chuti lai chuan Vincent chuan engponi se ruah manna chu min hril ve lamole ma se nang hi ka ringang che nang hi ka thian nu ni buka so jacket so kan la le turani an ti a Pamela chuanin o milo en la ka ti ni mai lom min ring ta che min hre chiang to ni lom ni ti in abeng bula chuan an hril rusa sa chuti lai chuan milo le Vivian chuanin thilan lo e dun mek bok arua manna chu Pamela chuan Vincent chu hrilin Vincent po chuan a thadon tuk kalo en reng don chu lom an ti a Pamela po chuanin ani chung ka kalania ti in chulai tang chuan a kalta a abula thingphe na chuan han biru in melo te chu abi thada daka chuti la chuan melo te lampan chuan Pamela chu tuikeng chung chuan a rong kala a tuikeng chu tlupal ni om takhianin Pamela chuan melo chu a le ta phut mai melo po chu phut chiang hle mai ka hu vekalom heti hi chuan enting e kom theyang ti in jacket chu a hlip sota Vivian po chuanin nang he ni ron ti hu vekalom an ti a Pamela po chu in thiam lo mel deuhin ron tong chuka poi ka til tuk ka ti palu tuk karon in chui palu lo mole enting e kan ti ta kang o ti in poi ti mel deuh hian an soi chuka Vivian po chuanin o engamati dan ka ria thuam hno ka wa jong lok nge lo omro poisa chu ka nei lom ta hin lo om rengang che o ti in melo hne na chu an hrila melo po chuanin ti hi chuanin kom theilawang hei tuite hi ui deuh nge ka ria ti in an uak vela Vivian chuanin ani chu arima om devin ka ria engpo chunin selamo lo omro sulai lok so thom na zorna omalom poisa ka nei ka ti chu ka valei lo ka nge ti in aip keng chung chuan man mo takin an ni chu akal san ta ngala asoi ang tak chuan an pia lo ka chuan do lo min doran thleng chu kor chu alawin khai tlar dul maya chulam chupan nai zelin an en chiang chu milopa jacket ang chia che chu mutamai aip chu chuata handa in phur takin jacket chu an la ngala an en kol thatin azor tu pa po chu apula chuan rongkala azor tu pa po chuan ileidu mi ti in an lo zota Vivian chuanin o exam nge ti in an zota azor tu pa po chuan aman za te chu an thil ngal vata ma se poisa nei chuan dai mai don lawa theta wang chuan ipte chu an zen raka aip te tang chuan poisa chu ron la chuakim kapu ka dai lo mai thei ni o ti in poisa chu an chiara chuta poisa an chiar chu alo dai lo tak chu ni im azur to pa hne na chuan kapu dollar ngain ka dai lo ania ma se kha secret kha ka ot em pe hra mai te khongai takin ti in chu dor ngak to pa hne na chuanin tlom chu an dila dor ngak to pa po chuanin a hmela mu chuan a khongai ve bok aniang avan boi thak tak ani chuanin la hra mai te ani chun kha ti in jacket chu apeta a Vivian po chu tianga atloma wang chuan alom le a phur takin jacket chu la in poisa chu apeta a poisa pek zon hnu chuanin lom thu chu a hril le ngal mola chumi hnu chuanin akal le ta ngala chuti lai chuanin milo le Pamela po chu lo ti dunin milo hne na chun Pamela chuanin ka ti palu tuk tak zetani solai lok su kan inania I una pa po ka thian pa lom kan in thania kan ina chuan local la I jacket thei kan sunga in bol fai ngal don nia an tia milo po chuanin ka una pa chu thian pa mo
ani nian chung kan chuak dun nge sin ani chuan mi lo ngha reng tuang eng poni se poilo ka identify lo phot meng ka kal meng ti in kal mai chu an tuma ma se pamela chuanin ngolok te khati hem hum te kha chona chi lo hrim hrim kei po ka in thiam thei do lo hrim hrim ani re lo te bak in bual na in bual chu in kha jacket te kha chu kan lo ti ro menga chu wang chuan lo ko ro slai lok so lom ti in an in a kal tur chuan a lo thlem ve char chara milo po chuanin a hla tak tak mo an lo ti ve a pamela chuan o hla ti in a lo chang ve le mai a milo po chuan ani chuan lo ko ro kalang miang ti in chulai tang chuan an kal ta nga la chutia an kal chi chu vivian po chu aron thleng ve chi a an kal ve le chuan pamela chuan vincent chu an mit mei jewa vincent po chuan in a lo chang let ve a pamela le vincent in mit mei lai chu vivian chuan a lo mu ve renga Vincent omna lam chu an the ko le chu ta han ngoi wangin an nuwa chuanin an ni hian engemaw tak chun hriani an ni son an thil tum hi an ti ho lawang ti in milo te chu a zui ve ta nga la milo le pamela te po chu pamela in chu thleng to in milo po chu a in bual zo to a milo chuan I chunga hian ka lom lu tu kan ni o ti in lom thu chu an thrila pamela chuanin ke hin ne lom ni nang mani poi kha khoya ti khanin irim cheveka in bulangai phania ma se kha I jacket kha kan la ti ro mi lawania khoi ka lo ti ro wang chu ti in a jacket chu ti ro an tuma milo po chuanin a nia kha ni milo ti ro sak me ro kalu kala sulawa an ti a pamela po chuan ole lovin ti fel vat ro an ti a chu ti lai chuan vivian chuanin a lo en tharang chalo ni in pamela chuan jacket chu bathroom lama chuanin an keng luta alom nu tuk chu an nui var mai chu jacket chu han en wangin a rel ru te chuanin tuna chuan mo he poisa hi ka chen pui don ani an ti a poisa chu lak tumin an ku na chu ti lai takin an doorbell chu aron ral rala tunge manile ti in jacket chu washing machine chunga chuanin ada le a chumi hnu chuan doorbell be tu chu tunge niang o ti pa in wangai ven tu chuan a chua san ta nga la chu ti lai chuanin vivian chuanin pamela chu alo le en thlaranga pamela chu a chua fele chu an en le dak daka an huwa chuan pamela chu a chua fel ta ti hria chuanin chulai bi ru na ko tang chuanin an zuang thla a chu te chuan thlak nu chuanin a ip tang chuanin a jacket lei ngei chu a phor chuak ta a chu jacket chu washing machine chunga jacket nen chuanin a thleng ta deya chu jacket miloi pa ta ngei chu a ipa chuan a khung le ta then mai pamela chu aron le manang ti chu a lau le a chu jacket le milo pa ta chu arong in ang che lo ma se a in ang ve le a akung fel nu chuan a da dan ang chia chuanin washing machine a chuan a da fela chulai room atang chuan a chuak ta a hnuwa chuan milo po chu room a chuan ron lutin ehe alo ti ro man to ne mo ti in jacket chu an en thok thoka doorbell lo met tu chu Vincent chu ni in kong khar bula chuan lo ding in enge chanchin ti in phur takin pamela hnen a chuan an zota pamela po chuanin ke himo nu pakhat kan ni lom jacket chu ka kota chuan a om vek to ni lungai ma ta che an tia Vincent po chu phur hle mai ikuta om mo ti nan zot le a pamela chuanin o om chiange local ta che ti in an soma phur takin Vincent chuan pamela chu a zui luta a an pani chuan phur takin jacket an da na chuan an luta kong kharan hong chia chu milo chu pamela chuan a hmuta phut mai Vincent chu tlan le turati in Vincent po chu manmo takin tlan le vita pamela ero chu milo lama chuan han kalin ehe milo helai hi ni lo renga ni mo jacket kha kalati fai reng hlei nem ti in an hrila milo po chuanin nia kalu kha ka sule lewa helai hi ni takin ting karon luta jacket hi ti fai ai ti ro vek to mokatia chu wa chuan hei kalo hali then ani hi an tia pamela chuan kalati ro reng nei nem doorbell kha ron ria tungi tin ka wangai vena tu ma ne boxi lo an tia melo po chuan a poilo ti hian hei a rim po om to chuin ka hrilo a poilo to phi an tia pamela chuan poye ti mel hle mai o han su ka han ti ro chung chu reng nei nem lo ngak de lok la ti in a hril le a ase melo chuanin imo ka una pai min lo ngak reng tua rei min ti to lu tukang voin hi ka pa ro kanin sem ni turani a ichunga hin ka lom nu tuk min ngai vena ti in churu matang chuan a chua santa a pamela chuan handan ngai na wak chu a hresi lewa chutia jacket an ha chuk le tar ngot chu poye ti hle mai
puisa la pakhat ma ala man box si lo milo chok ta po chu pon chu thleng tu in pona chuanin vivian chu alo om ranga vivian chuan milo karon zong char chelom I local dia antia milo po chuanin ani khan in bola min soma ka sui tam mai ni kha apoi hle mai antia vivian chuan apoi lowe I kalna chin ka hre tholom ani chuan in bol fai man mo ti in anzota milo po chuanin ni kalu ka sumhan lewa ti hian ka in bol rengot jacket po hi a fai vekin karon ha chu kani eng po ni semo vivian imitan puina khan kalom nu to kania ka u naw pai min ngak rei tong ro kanin semdon ka ti kha local ve ta che antia vivian chon ke hi ka local veng mo antia melo po chon o local ve mai ro ti in kalpia chuan an soma chutia som nu chon vivian po chon o le ni le I phal chuan le antia ani chon kalila ti in vivian chuan in melo chu azi ve ta nga la chuti la chon Vincent chu pamela bula chon lut ve ngalin thinrim takiam puisa chui la manami kha ka unam nu chuan saka chu hak chu le dei kha ikak ti le dei kha enge omzia chu ti in thinrim takhianin ansota pamela chon lamman na kalak mai nangin doorbell run meta nangma wang vekalom ani kha ka dang thei to boxi lo engemo ma kan lak le chu ngai ni eng ruah man nge kan siam leng ti engma ka thiam thei bik lo nia apui ka tirutuk antia Vincent po chon poeti mel le anua chonin awa han poi tak eng tinge ngan tiang o ti in anin ngai to wanga anua chon on tong chuakin ti dan ka ria kha jacket kha ka du lo nu nia ani ne na khan ka dil le de mai chu ngai don ni ka pai to nu kha ani na wa chhar kha nia kan ro in sem na kan kal le wata ani ne na khan ka dila lung oi ta kha jacket kha la mai tu rangin ka in soega chuti ka in pha niam chu ngai le na mai chuti ni lo chon kong dang om lo ni hi antia pamela chuanin chu kong thatak chu ni reng ani ati de khan lo du le la thatur ania shrimin jacket de kha en chiang ve lo shrimami en chin ve bak tur chelom antia Vincent po chuanin en chin na man om hlei nem khatiang jacket satli ang mai tur ka ngai lom atia pamela chuanin han en chiang la chuan mo tu nang em he ni buai tur ani lo ania I mol wang vekani I pai na ro chun chen du lawania anti khuma Vincent chuanin adik thomai de ke ma thiam lo chuni ma se thil kal to chu thil kal to nia chu wang chuanin nang hi kan ro in sem na chon I local ve turaniang nang hi kan pui hole nia melo pon hra thiam shrimang che chu boka ke ain mo trong ka mi thiam zo boka magistrate ma po eng ki ma sei thei zo to na magistrate ma po hianin nang chu I sei zat thei don ani chu wang chun ka rol chun local ve mai ro ti in kalpia chuan an soma chu mi hnu chuan anin zui chuak ta magistrate po chuanin nga na ngaya chuanin alo langak fana anhuwa chuan an pali chuanin an han in mat chona Vincent chuan phakar takianin jacket kha ka du lo viau nanga ma se ka pain ka ta na ti ni chuanin ka nei meang ka una nu lung oina chu ka thlang zo ke antia magistrate po chuanin athai chu du than na ni chuanin ni ming sign tura omveka heta hin sign ngai don ania antia Vincent po chuanin o kalung oilom ka sign mai ange antia magistrate chu ron tong chuak le im athai enge ni nang melo nang ma pum dana ni em ti in anzota melo po chu ron tong chuakim ani du lo hnu nia ti hian ka nei le ma se enge tu nei ron du le thuna chan hi ka tha thiam thei lawani nung oil lovin nang chuani pai to hnu nia ti chuan ke chuan ka wa zong ram ania ka pain he jacket ta hak mun je te hi nang chuani shreveka aro em ani chu wang chun ka pa chuan I ta na pe che chu du lovin ni paya ke chuan ka wa zong le ni kha chu ti chung chuan an hnuwa ti hianin ka la mai enge in ti enge om je hi ka tha thiam thei lawani tuna hin isain du tak ang mo isain du ni chuan jacket hi hei ti in li chu an tuma chu ti lai chuanin Vivian chuanin lokolok te ti in an be sang ngala milo hne na chuanin pe mero ni u nau te in hial hi thalawania I mo nakina thir kala hril don chinia khati khanin I u nau pa chu haw lo la phal takin pero ti in melo hne na chuanin an thrila melo chuanin ma se poisa zong hi ka ui ve tholom ke chuan nei em ka nei chuang lowa so sulai in sa chu ka ta tur ani maya in pakhat jok chu a chan tur ani thawa ani chuan motor hila chang zui don bok I chan tu ni sei du don bi ka mi ka chan tur hi ti in melo chuan Vivian chu an thrila Vivian po chuan in ngun takin melo thu sei chu alo ngai thla ma se pe tu chuan ati ta tra la
milo chuan kawr chu han phelin a unau pa lam chu an hoya Vincent lama chuan kawr chu han lekin khale ani le ti in kawr chu an pe a Vincent po chuan kawr chu rang taka lo la ngalin milo chu alung oi the ho lo ti khan ka du lo nu ka du te ti ko le vel ania eng mi hring nge moi ni le ti in unau pa chu an hroka Vincent chuanin ka ti der kwal vel mai ni kha an ti a chu mi nu chuan magistrate chu ran tong chuakin ole tuna chuan kan ti fel to khat toi ka ria nang chun kha ipa jacket khai changa tin motor chang boka in pakhati chang boka melo chuan in tuna in omna che so chang don ania chu enge na kin zela sei boi le te la tumangem tuna hian hming sai na tur chu engkim ka pe vector nia antia Vincent po chuan jacket chu han enin o ke po ka pe to lom antia magistrate chu tung chuak le im ole ani chuanin nakena in soi boi to lo ram ka be se ni tuna chuan ka soi to ang khan in panin ming in sai nanga antia Vincent chuanin tuna chuan engma soi sel tu ka ni lawani ming sain kha to ka ni maya engma ka soi sel hlei lo nge atia magistrate chuanin melo lam chu an hoi le a ani le melo tuna chuan engkim kan ti fel to a nang soi sel tu ri nem mi chung chang a hian in pakhat chui chang to na chu thamayem antia melo chulo munghat ngatin ole unau in hmel ma ki engma ka du lawani kapom thlape antia magistrate chuanin ole tuna chuanin in unau in rem na fel tak tuna in nei ta epai na du dan nge in ro chu in sem fel ta e kha hele hian han sign ro le ti in pen chu an pe ve a chu mi nu chuanin an sign dun ta a mi an sign zo chuanin Vincent chuanin ani chun unau nu ina kom thei don to lo boka kan kal me nge jacket nen hian ka chu nakina karon lamayang ti in phur takin Pamela nen chuanin an kalta a chutiang ka zon hu chuanin magistrate po chuanin melo hne na chuanin ani chung ka ti tur ka ti felta a ka kalve mayange ti in akal sonta a chati la chuan Vincent le Pamela kalta po chu an lom le a Vincent chon jacket chu han pomin an hnim kual vela tuna chuan mo poisa ka nei ta ka unau nu khan engma hrelo hlawati in jacket chu an en kual vela chati la chuan Pamela po chu alo phur hle mai poisa chu han lawate ti in la tur chuan an ti a jacket kof na chu an pot thler ngal thuya ma se chu wa chuan poisa reng chu lo ho lo Pamela po chuan poisa ta lo chu makati hle a le kha in ziak lian tok ba khi engma lo lawa Vincent chuan a chal chu han dom wang pa in a poilu tuk ani khana la man ani mo engki ma hria ni mo engtinge kan ti ta kang an ti a le kha ziak chu han chiar chiangin kan bum chiang le mai chu ti rongot thilo in jeka thin rim takin Vincent chuan an ni buma khan mo kan ti in jacket chu han lom topin melo te lampan chuan akal le ta a Pamela chuanin engei hriat le ti pa in Vincent chu a ji vele mai boka Vivian le melo chu an dit na ngai chuan la dingin melo chuanin isoi kha ka thiam theilawani jacket a khan poisa tu na nang chuan pele le turin min ti a ma se ko unau pa ni a ale lama chuan ka in chhir chuang lo an ti a Vivian po chu ron tong chuakin I mo melo kha jacket kha poisa na jacket ani reng le nem I unau pa kha khani pe phala nang hi nu thatakini ti chu ka chiang ani khatie koripek don po khani ui ti chu ka threnga lom chu wang chu nia ka kheu ran na chan chani engma khalai huna han soi na chance kha ombok si lawa chu wang chon tu na hianin hei ka hril don ta cheni hi I mo kha jacket tu na an keng lai khan poisa pakhat ma lo hrim ke hian mo Pamela in thleng khan ka ron zui ru chulom engkim an tektik an thil tum chu ka man chuak vekani helai hian mo ipa jacket du lai chu lo omasin ti in a ip chu an honga melo chuan makati hle mai ip chu Vivian chuanin han ha in apa jacket ngei chu aron phor chok ta a ente hei helai hian engkim chu ala vekani ipa poisa pola thlapang ti in jacket chung a kof na chu an ena asoi ang tak chuan poisa chu alo la thlap mai melo chuan ngoi rengin Vivian chezia chu a en rengota Vivian chuan melo mu thei tur chuan jacket chu an kai parvela melo chuanin avan makve poisa chu tak nia kawa han lom tak antia Vivian po chu alo ni vara anhuwa chuan melo chu ron tong chuakin Vivian amak hle mai he thiliti dan hi ka chiang du ni ti khan jacket kha chu arongin ang chia boxia em tin ngei thak thleng dan vel hi engma ka hrelawani antia Vivian chu ron tong chuakin animo khatien kalta kha
ke karon thleng le chia ipa jacket ang che hi ka vale ni te chuan karon le chuan in lo chuak don chia ani Pamela le Vincent in mit me lai kha ka hmuwa karon zui char chuwa arukin in chunga khan karon luta mun pakhata hian ka birwa in che kha karon en char chewlom khatia jacket bathroom a lak lu vele khanin ka zui boka poisa la ka tumlai takin doorbell ron ria achu hlanin ke chuan jacket chu kalo thlak thleng watani kha chuti chuan he thil in thleng dan chu hrethiam tong chumo chuti chuan nang chuan hnu fe a kalin jacket chu ron ha chu le ta poniang khati ka thlak thleng zo hnu kan ke chu aruk thei ang paring ka chuak le dayani te chuan mo he jacket thi ka ngai dan chuanin ita leo tura ka ngai ipa khan I una pa tan da ma sila I una pa khan engma hrechiang lovin ka du lo ti na pa I vela chuti chuan nang chuan ni ron chara ipa ta nia I ui em antia milo po chuanin Vivian ichunga hian kalom hle mai ni he jacket thi kata tu leo ke pon ka ngai ta ni nangma awang leo ani tin mo karil ru ka siam fel nga le he poisa hi katan che ni don lowa nangma zon na bulran nan athen hi kan mang don nia antia Vivian po chu alo ni vara chuti lai chuan an hnunglama chuan Pamela le Vincent chu rong kalim Vincent chuan jacket chu ron lek vain ente milo nang hian min bum chiang ani he jacket hi kapa ta ni mi lo in lo thak thleng kwal vel ani mo antia thinrim takin jacket chu an paya melo chuanin una pa nang khan du lovin ipai ni lom ni kapani tan leo wati katia nang chuni oi lowa ipaya hei Vivian hian lo chara Vivian hian hian ka vadil le thlapani engei thinrim viau na chan antia Vincent chuan thinrim tokian engei ka thinrim lawang katana kapana ti nia chuwang chuanin ani lo te nang chuni lo thak thleng alom antia milo chuanin engma social turin to lo tuna chuan mo mingi sign vek to kha jacket ngei khaila to chuwang chuan ka hne na hin engma ron social reng sungche tin mo kha jacket khai pai to ka ti kha ani na taka chuan Vivian hin a chhar to Vivian ta tur jok hi sin Vivian hi kawadil ram ani ngil nei na zara ka pa jacket hi kala le theini tin chu ba ka soi to khai riam magistrate ma a ming kan sign vek to ni lom ni antia Vincent chuanin eng angpon sign mai la antia milo chuanin eng mai social thei to chuan lawang tin nang po Pamela khati khanin jacket a poisa omti hria khanin min lo thlem kwal vela tuimin leite po khamo nangma tik vel vekani kha engkim ka thathiam vekani ilo phakhar hle mai tin Vivian hin ama panin in ngai zong to nang hi poisa du chawini khai hriam ka una pa nen khan in me tok chawani helai hmuna tang heng kal ulani mai eng tin ma enti kong ma in he jacket thi in la le to hau ngai lawang ka phal ngai lo bukang antia Pamela po choron tong chokim mei che jak theilo takani khati khan min bu kwal velamo antia Vivian choron tong chokim ini na dik takani khai hriam ente mo poisa hi jacketa omti engki mi hravek khati la khan poisa I mu wang khanin mo ke khamin bethale ni kha anhuwa nangin min umji rurengin ti hianin tun hun hi kan lo thleng ta ni hi antia Pamela thinrim lu tuk chu a in so ngong honga chumin hnu chuanin Vincent nen chuan an kalta an kal hnu chuan Vivan kut chu milo chuan vuanin ente Vivan ichunga hin kalom lu tukania ka soi tawang khanin mo he poisa hi kata turani lawa nangini chhar towa min pele le mai ani a omti hrang chungsi in nang chuan min pele le a mi thatakini ti ka chiang chu wang chuanin nichena ka soi ang khanin ibul tran nan isung dona bultan nan poisa hi kan mang then donia antia Vivan chuanin ani thei donem ni I poisa nia chuti han man pui rongot chu adik theipon ka hrelo ba ka mo ipa tharau kha asa omnu tukania kein kalo man pui rongot chu kha afu ber lawang intan in unaw tan leo ipain a thei to palo thok thina chumi chu lo khola intan lo da thachar charania a thi hnuwa ti hianin nangni chuanin in ro chunania ka man pui chahui afu ching ka hrelo antia milo chuanin abana chuan han vuan le im ente Vivian miril ru thatakini kapa chuanin hetiam min man pui hi alom veo zokang imo kapa kha pathatakani sin Vivan khongai takin inthiam lo du reng su ka somna chahi pom la ka ti hle mai chuti lo chu karel ru hi nuam don me lawania avai ni mang don pon ni chuang lawa I mang then don ani maya kein phal taka ka pek cha chuan enga tinge nangeni lo narve tlatsi kapan kantana dania kantana ni chuanin kan du duin kan mang thiang mai don lom ni chu teng ta chungai tu ve ta che
กะปาเรงว่าติไงตัวนี้ค่ะอันตีอ่ะจุดเตียสุยตากะจวนวิวันปอจูอันอิงไงตัววังอ่ะจุดเตียงจงอ่ะอิสุยโดนนี่ชวนินอาอมเละทุบเท่าไหมตัวนักเรียนในทิลสุยจงค่ะอีเรลรูตักกินิสุยนิงกะเสียเก็บพอฮีจุงอ่ะเฮียนกะลมเล่ไหมนุชัดตักกินีนังกะตงนังกะหูใจกะวานนี่เล่ไหมมิโลตัวในทิลสุยจงค่ะกะถินลุงตักินกะปมเวกเก็บบอลโหให้ไม่ทีนี้ตัวหัวจนให้ละวินจนนั่งยันเหตุกันนี่ตัวโดนนี่ฮีอีจุงอ่ะกะลมลุตุกอันตีอ่ะจูมินูจวนลิมเล่พูดตักินอันปันฮีจวนินอันนินกัวตาอ่ะโอเล่ขัดที่ส่งขัดตุนตุมากันดาทีเตอาลูนี่เละตาเร่งไหมเคลียร์ตูง่ายขัดตูจงเตอินจะว่าอินหุ่นมันนวมเวกอุเล่